Hei YouTube ah tuna kan thusawi hi kan dah theih chuan pawn lam mi lo ngaithla zawng zawng pawn lo hria sela. November ni 15 hma hian Zo hnahthlak sap rama mi pawh ni se kan unaute kan chhungte India ram chhungah vai ramah Sap ramah, Europe ramah, Australia ah, khawchhak ram, Palestine ah ka ti i enge a ni, Philippine ramah te, Hong Kong ah te, khing lai zawng zawngah an lo awm a nih pawn he ramah hian ko haw vek rawh u. Lalram khua leh tui ni turin rawn haw vek rawh se. November ni 15 hma hian rawn haw kim vek rawh se. Chumi hnuah chuan khar a ni tawh dawn. Chuvang chuanin Chance an nei tawh dawn lo. Thinurna berh bu an tuar tawh dawn si a. Chuvang chuan thinurna berh bu a lo thlen hma hian he kan ramah hian rawn haw kir vek rawh se. Kan ti tawh lo vang kan tih pawn. Hrilhlawkna dang hi lo neih leh a, lo nei leh a, November ni 15 hma thleng tur, November ni 16 atanga thil thleng tur, vawiin hi November ni 16 a nia. Engah pawh chu ni se helai nu hi lo en lawk teh ang aw, in lo hmuh miah loh tur helai nu hian a awih loh hmel lutuk a, hei hi hei tak hi, hei tak hi lo en rawh u. Tunge nih chu ka hre lo va, amaherawh chu lo en van van ula, hei pawh hian a awih vak lo niin ka hria, a nui lai tak kha en lawk teh ang. Tunah kan lo en ang. Nai Palestina tih chho vel tang khan maw? Australia ah khawchhak ram Palestine ah ka ti i enge a ni Philippine ramah te Hong Kong ah te khing lai zawng zawng ah an lo awm a nih pawn he ramah hian ko haw khawchhak ram Palestine ah ka ti i enge a ni Philippine ramah te Hong Kong ah te khing lai zawng zawng ah an lo awm a nih pawn he ramah hian ko haw vek rawh u. Lalram khua leh tui ni turin rawn haw vek rawh se. November ni 15 hma hian rawn. Thinurna ber bu an tuar tawh dawn. Thinurna ber bu tuar tur te hi tute nge hre leh miah lo. Thupuan bung 70 ah Thupuan bung 16 ah a inziak a, lai hian ka lo tar chhuak a. Thupuan bung 16 ah chuan thinurna ber bu tuar tur te chu sakawlh chhinchhiahna nei te leh a lem chibai buk tute chungah chuan a hmasa ber atan pan chhiahna tak maw? A ni, a ni lah sukawlh chhinchhiahna chu eng nge tih kha hriat a ngai a, tunge sukawlh chhinchhiahna chu nei tih te, a lem chi bei buk te chu tute nge tih te, Mizoram a haw lo. Thinurna ber buk tuar tir tum ringawt kha chu kan hriat tawn hnu tho mah ni se, a hrilh lawkna then tam tak hi a thleng dik lo ni tih hi a proof na kan tar lan ve zel a ngai a ni. Chhan chu amah awitu tam tak an awm ve a. Nangni chuan in awih lo tih ka hria. E, ram tak tak an tam ve ania ka dem chuang lo. A chhan chu an thusawi a kha a hun a lo la thleng miau lo va, a hun a kan thlen hnuah a dik lo a ni tih kan tar lan hangai ni. Thil dang en tiang, huai teh, huai thil dang en tur hei en ang aw. Hei hi eng nge ni aw? I lo ngaithla teh ang. Helaiah tam lo mah ila tha kan tha dawn lo va, vawiin nia kan agitation in rah tha a chhuah lo nih chuan kan kal na dawn a, engtin nge kan kal ang tih chu committee ten kan ngaihtuah zel ang a, scholarship board ah hi an sem theih miau loh chuan an kal lo pawh ngai mai thei a. Tribal Scholarship lo tang leh tawh ni maw? A va lunglen thlak em? Keini hun lai tang tawhin tang ho reng mai. November ni 14 mi nia sorkar zirlai sorkar in zirlai te hnenah Tribal Scholarship la pek chhuah loh vangin Mizo zirlai pawl ten dawrpui veng tharah i veng ni a ti emaw scholarship hi nawk chhuang aih zet Election thin Commission dah dah awm phal ti. lo chuan a kal lo pawh ngai mai thei a, total ben a ngai a nih pawn kan ti hreh dawn lo tih hi Vawiinah hian thuneituten lo hria se ka duh a, vawiinah chuan peaceful takin kan ti ang mahse naktuk atang chuan an kal dan tur hi a rum dawn tih lai hi vawiinah hian ka sawi tel duh a. Hei leh chen kan nghak tawh nuai 1170 chuang a hi engatinge ni 40 chuang an ko tih hi zirlaite ta tur ania pe mai rawh se. Tin. Umm kha zawng kha a ni comment lamah hi chuan ka rawn ai negative comment a tam riau inthlan hma te khan tih tur alawm an ti vel nasa a ni maw inthlan tawn hnuai in tia in pu ten an thlem hung awl cheu mi tih vel te. Pawisa thawnna kan sem kan chu a thawnna dawn hi chu kan duh leh viau si a. Scholarship hi chu dan a dang deuh hlek a, mah kawt hi dik lo taka scholarship la te erawh chu thu hman lo ni se. Scholarship hi chu kan hun lai tang tawh khan maw tang reng mai ni kan hun lai kha 2120 bawk vel ni ve ang a, pawl 11 12 kan nih chho lai kha 2120 bawk vel ni. Khalai pawh khan kan kan dawng tlai kan nuak dawn ang em em chu ni lo nangin mahse nawrh ngai khawp khanin Nawr ngai khawp khanin scholarship hi chu eh hei thil thar a ni lem lo e tikhan lo ti ve mai mai rawh u. Sorkar thar piang miau hek lo le tiraw sorkar hlui ah kan lawm si a sorkar hlui ka ti mai tun thlengin a la ngai a nih hi. Hei hi confi khawp mai ngaithla lawk ang. Bjp pathum Palak leh Siaha leh Tuichawngah Chakma laiah maw tah chuan a niang a tin Mnf hian 12 atanga 13 a bak zawng chu zpm a ni mai. Congress a ni lang. Bjp pathum Palak leh Siaha leh Tuichawngah Chakma laiah maw tah chuan a niang a tin Mnf hian 12 atanga 13 a bak zawng chu zpm a ni mai. Congress a ni lang. Mihring chu ngaihdan kan nei thei vek a, hemi hnuah hian Doordarshan lam atanga an mi thiam ti mai tiang an kawm then ina inthlanna result awm dan tur an rin leh party tin te dinhmun an thlir lawk dan an rin dan kha nakinah ka rawn react leng a, hemi channel ah hi chuan ka rawn ti lo mai thei a, call bawm channel subscriber tam zawk ah khan nuai thum kaih kaina ah zawk khanin ka rawn ti ang a, hemi bik hi chu zawl nei leh tih vel tum chang tih nan hian ka rawn hmang deuh a, hei Pathian thu lampang rawn kalpui tui chho hin tam a, chu chu tih tur a tam khawp mai a, tunah pawh hianin Ka rawn ti chho mek mek nga, a then chuan en duh zawng a nia, a then chuan en duh loh zawng te pawh a nia, ka ti a, tawng rang em em min tih chuan ka tawng rang hian in ngaithla tute tan ngaihthlak a hrehawm mai thei a, mahse a sawi tu tan hian a lo nuam ta, tin ka sawi duh zawng ka sawi tam hman dawk bawk a, chu chu ka rawn tawng rang na chhan a ni bawk a ni. Ka ti zawng kha a nia tuna tan chuan eng pawh ni se Pu Edena chungchang kha sawi a, ka duh Pu Edena hi thenkhatin lo khel lo khel tawh sual ti a, lo khel lo khel tawh sual tih chhan pawh tumah kan ring tak tak chuang lo tih vang kha a nia, amaherawhchu chu ka sawi leh sawi hnu Lo awi tawk in awm ve tlat mai ni kan hmelhriat tha tak takah te pawh lo awi tawk an awm a, a awi ho khan mawl e ka ti ngawt chuang lo a, a thusawi khan a ring a ni mai. Tin a thusawi kha hung lo ngawt dawn ila a hun a lo la thleng miau lo va, amaherawhchu a hun a lo thleng ta, thusawi kha a dik lo a ni tih kan proof chhuah a ngai ta a ni. Chu chu kan proof chhuah a ngai a, khatia khan an proof chhuah khanin chuti chumi ka tihna chu lawm, chumi ka tihna chu lawm an tih leh zel chuan kha kha chu a tu pawn chumi chu ka tihna lawm kan ti ve thei vek tho keini pawh maw. December ni thumah hianin vote an chhiar dawn lo, lo ti tai la. An lo chhiar ta si si a, aw December ni thum ka tih khan 2023 ka tihna a ni kher hleinem te kan ti leh thei daih a, maw 2024 lawm ka tihna te kan ti thei tho a. Chuvang chuan kan hul lawk tan tir lai kan tawngkam ang ngial ang hi hma lai Bible a kan zawn leh te chuan chumi ka tihna chumi ka tihna chu an ti em em lovin ka hria tawng. Chuvang chuanin ni te rel a kai ta duh tawk ang. Sum nei lovin sak hmel a mawi zo lo, a hmel a chhia a chi loh a duh bik lo. Silhfen man to lovin kan mawi zo lo.